November ni som pathum kumsang ni som ni pali kha ani a Iran marlam gilan province a chuan thingtlang khwa moile nuam zet hringdup mai koska dihan fuman bat anti hi a oma he khwa hi anuam bok nen khopuya changle zinvei bak mi te puin a boruak thiang hnim le nuam zet te a mun ma shim moi takte awangin an tlona sa thin ema nima sila he thingtlang kho moile nuam zet ngei maya hian Iran rampun pui ngordot khopa pui khoina athleng ve tlat mai November ni som pathum kumsang ni som ni pali chhun lai taka chu kho a in pakhata chuan in nei to no lanau pangzet mai chau chu in re re ya chuan ama omin chu no chu me che mel thazet kumsom ni po la pel tam lo ti sha zet hi ani a asam se nung sar mai le anui mel moi tak chu mu anuam ngi mai apasal na thok bang lo ho hun chu lo ngak ringin hadam mel tak le thamwan mel tak hian alo thuwa ma se chuti lai tak chuan an in kungka chu ron in hongin mi tu emo hi aron luta hetia an in kungka aron hon the mai dana hian mishang chu ani lo phot mai chabi kol ve chin chung ko member zinga mi ani ngei mel ani amai ro chu an no dar ka rei bak lawa apasal na bang ron ho chu khowela athil mo do lo ber chuan alo mok tatlat mai anupui amangai em afatinu nge mai chu chhuata chuan thisen bonoi kara lo murengin alula chu nasataka soi sakti sha takhian alo per buya amaila chu mutla komlo khopin soi sak ani boka tunge hetiang thilrap thlak tak mai hi anupui chunga chuan tidu ta angle tu kotnu nge ni anga enga tinge hetiang ema rap thlaka an soi sak anupui me che fel zaidam tu poima sei ngai lo heti taka sei sadu tu hi eng anga miswal nge ani angle I han thleri ni han ngai thazel don ti ang a chanchin kan soi mek sara samsati hi Iran marlam thingtlang kho pakhat fomana alo pianga alano pangin kumsom ni pel or chau me chemel thatak ni in anung chang amoya mani in thunun thei tak mi pui soi lau chin ni in a thian ti emo a na thopui ti emo reng chuan a chanchin an soidan po hi ain ang thum zela me chefel taima in ring tok zaidam le hlimmel pusang reng theiti in an soivek mai sarai hian u mi chhia pakhat nei bokin ani nen hian u naw satya ani mai lawa thian thaber ni tel bokin engkim mai hi anin shil ton ba ka anin podun china heiba ka hian sarai hi chung ko naute kan ti ang chi deuh kha ni in achung te ho hian an do ron vek ani shimai nima sila sarai hi chu do swal theilo kan ti ang chi kha ani thung mani in kol zo tak ni tura rim taka thok chi ni in an kho a pon thruina lian ber pola chuan a thoka chuta chuan sim streets an ti ang chi pon thui thiam satli ani lovin e zona tak taka mang khopa thui thiam kan ti ang chi kha ani a in a kotnu anal mai ba ka design dan moile ton lai a shem ema hewang tak hian munhla tak taka tangpuin a kot chuak nge inbel duwa rondor wangwang tu po an om formai ani le chuan kumno pangte in a hlotlinga amale ama en chomzo ve tokin a hna chuan a chianga a thiam boka ami malnuna po a hlimin han ngai to mai chuan anon hi do thu sam ani deu ber mai a mela tha a hlotlinga anom ti zong tak thokin sum ala lut bok nen anung changla chu alamo zui boka nima sila khatia van doina ato ma kumni kalta atang khan anon chu thlak danglamin aron om tatlat mai chuta chuan akazin pakhat hadi rafiko sa chuan in nei puyaron somin hei hi sarai nun lodang lam chana chu anita ani hetia nupuya ta na ron betu akazan hadi po hi mi pafel tak ni in e zonalama po mi pa ngai tak ania professional football coach ni in hei mai ba ka hian register football club Namawar en Kodos Football Academy nei tu ani mai pialama he academy hian ama chu head coach ani nge a in Iran rampum pui huap youth league lama po a team te hian an khelve thin boka ani na taka chuan hadidin munne ai zona te hi rampum angjong puin za an kai pha ati theome chu mai ba ka in fiam na lam kai hnoya e zong ani bok nen a hrisel na le anun dan te po chu a ulukin ani na taka chuan se sel tur aum lo ani bermai amai ro chu hadia hian nun hlui ani ve thowa
tun ma in chung khat ni lo chung te in biak rem chop ni lovin nupui alo nei to a hadi a chuan anupui chu a hmangai em ema ma se a hmangai na chau chu atok zo lo ta nge reivak lawa chuan anin chen le tamaya hetia anupui du tak ne na anin chen ne ta ka hian hadi no chuan ole idu ang tak inia inin chen le tho chuwang chuan to na chuan keiman inupui tur hi ka song to ang pon lammi ni lo kan chung ko zingami inei to turani ati mak maya chuta tang chuan afa panupui tur chu an chung ko zingami me che fel le za om ve tok tak ngei tora an ria chu an song tan ta ngala ato pa chuan adu ange chu muta in sia in chu sarai kha aloni soita kang khan ani ero he chu pon lammi ani lawa afela anung changa sel turla aom heklo chung ko za om pa ngai tak ni in midang aza der thiam ve boka tin ama le ama ain chom zo mai ni lovin alu azawa chung zong zong awan chuan afa patan anupui du to sam ni theitura amit lungber chu anita ani chati chuan lungoi takin sarai te ina chuan kalin achung te hena chuan afa panupui tan sarai chu awa bisuita a sarai chung te po chuan hadi chanchin te an han shiata na zaum tak nei le chung khat nai ni boxi ani ti an han shiat nuwa chuan reman lo ti ve ngal ta wata le chuan sarai le hadi te pahni po chu in komin anin shiat chian dun nan hun chu an hmang dun ve ta boka chotia an han in kom nil tak nuwa chuan an lo in mil phia ni turani an du zong le an ngai sak zong te an thil ve zong te le an mi zia shim shima chuan an mil em maya reipo in hwal lovin in ne na chu an bua sei ta mai renga chotiang chuan hlim taka in nein malan hun tur chu an thler dun ta zela hadi le sarai te hi chung te soirem chopo an anglo zok hela in ngai zong sa ang mai ni in anin hmangai ba ka anin thalel em reng bok ani te chuan chotia hlim taka an omlai chuan an hlimna bel cha tu dang aron omle ta a sarai chuan nau pai ve thei ta hlovin an pahni chuan an hlim tak meu ani ber ani nei hnuwa po an hna ve ve chu ban san lovin an na thok chhun som renga mani hna tul thin via ma se an pahni tan chuan hunte in siam sak sham zelin anin hmangai na la chu ni tinin apung zel emo ti mai tur hi ania chu mai ba ka sarai chuan apasal chu aza thiam ema apasal la in adwa thiam em boxi nen an hlimna bel cha tur hian tlong takin fa chu an nei ta boka no pa om ber po chu an ni ve nge yang nima sila no pa hlim ber emo kan ti te po hian boina chu an lo tok ve thau mai sarai te po an no pa chu a hlimin in hmanga ema se an hlimna ti chetu chu aum ve thowa chu to dang ni lovin apasala no alo ni reng mai hadi no ngai dana chuan afapa hadi chuan anupi rengo chu angai to ni hian asia a tunma zonga athuron lalawa engma te ngai lo khan enga ma athuron chu ala to ngai lawa anupui chau chu ronin chu chuan atilung oilo ema angai dana chuan sarai chuan ala ka tangin afapa chu akwai sang nia chuan angai ta tlat maya chutakara afapa thiam lo ni lovin sarai chuan afui poro thini in asia chuwang chuan amo chu a hotatlat mai ani nima sila heti lai mek hian sarai ero chuan apasala nu chu aza mai pialama a thei tokin adwat ve ema apasala nu chu kom ngei le ti hlim tum chuan a thiam tok chu a chho ve sham thunga chung zong chu apasal hadia po chuan a hmu mai bi kholo anu pui do the zia le anu kom ngeya duat tuma chan alak na sa zia te chu a hmuru kara chuwang tak chuan anu pui chu a fakin a hmangai zol so ani ber tin angai to chen chang phei chuan anu pui sarai ti ang no puya ani the chu wanei ain ti in phulo hi ain ti thar le ngoi sela petiang ema me cheril ru tha le fel mel tha boxi manin en kol zo boxi hi anom ve don emoni le ti in angai to no thin ani le chuan chutia in neya chung kwa te din dun ve ta chuan an chung ko pola in le chu an du ve ta a heti lai hian sarai po na la thok ve rengin a pasal tho chwa chau ring lo chuan ama tho chwa chuan sumpo alo khol ve nuala chutia a pasalina in tharlei a soi tumpo chuan rang takin asum khol chu lo tho ve ngalin mun chang kang le nuam lai taka in moi le thatok tak chu an nei ve thei ta hlawa ti chuan an in tharlei an register don tum chuan hadia chuan
anu pui chu aza in a hmangai tak zeti entirnan chu an in le thar po chu anu pui sarai hming chuan register zuin tim na emapo ani lemlo anu pui chu adu in a hmangai tak zet bok nen anu pui chu a ring tok em ani ti ati lan na chuan nga in a hlim veng veng zoka nima sela he athil ti hi anu tan ero chuan chekla angvel ani hlo thung afa pathil ti dan chu a hriat vele thinrim na khat ngalin anina chuan avakal chila I a zota imni engtin nge hetiang te iti thezok hele chen rim takin na I thoka ine izong zong sengin in thar ileya chu chu inupui mingin ida vek siamo ingai to na hi aboi zo to ani hi inupui masa angkhan a chhosan vele huna che engtin nge omitum in nei lovin kholaya iriak mai don tina imni at po hian chin tok om siam thawat ro inupui hian irilu zong zong a foi kholo zo to che ni hi abum hne khup mai che ti in a how ta phiar maya ma se hadi ero chuan thataka lo changin sarai hi chutiang mi ani hleinem kanu pui masa ang mai kha ani velo min chho san lawang tin in kan le na atan hian sum tam tak a thove bokasin kanu pui hi ka hmangai ema ka hmangai in karing to kani ti lan nan ama minga da hi ka du mai zo kani ti in a hria thiam be se tak chung chuan alo selfia ma se anoril rupot mang dik lo laklo chuan chu a hre thiam du dir lo thong chu mai ni lovin sarai le hadi ti in nei nu rei vak lo atang to khan afapa atel lo le athuron la lawa om ngai lo ni thinin anu puile afa te ama chung ko bil a han ngai saka a han ngai pui mo ma sabir ta chu hadi nu hian a hria thiam du tlat lo awangin in ti thiam lo na anni zeu thin renga ma se chuti tak chuan boruak chia lian tham a thleng ngai lem lo bok nen tu ma in an lo ngai pui mo em shan lawa tin an chung ti le an chan ti po in pun ti han kal deu se are yanga hadinu po in a hre thiam chhowe mayang heng ti chu mi chung ko chunga po a thleng ve fawlom an ti mai zela chutian chuan tu ma in thil serious taka an ngai lem lo ani amai ro chu chutia afapa a ho mai po chu do tok lovin hadinu chuan amo sarai nge chu awa musui le ngata chuta chuan a chia zong chu po in sarai chu miswal afapa thlok suk saka thatak anga omder vela apotlat maya tin afapa chu abuma adu danin akwai hervel ti in an khumle ta ermaya sarai po chuan thataka shilfia lo tum vel in katia ahminga in unregister to chu engma ama ina asoi velo thute apasalin ama thuwa aloti ani ziate chu a han soi ngela ma se apasalano chuan oi sak do tlat lo tongkam chetak taka an khumzuin ani lo na pui chuan apo zui te buana saraina anin leina atana ama sum tho chwangi asum kho sa po an man ve cheu thu asoi po chu oi sak to chong lawa sarai chu a chezongin angai lui tlat mai ing ang po in beng dai to min silfia han tum ngel ma se sarai tan po chuan ti ngai na om hlul lo ani ber hemi hnu atang hi chuan sarai le apasalanu in kar chu a chetul tul emo ti mai tur hi ani to a ma se sarai chuan tlemin an boruak chu a that ve cheta engtika emo chuan anin kar chu a that ve le mai chu ala be seifana ma se abe se ang ero chu a thlengai te lo thung ani November ni som pathum kumsang ni som ni pali ni lai ni a chuan ni dang ang bokin hadia chu zinga thovin a hna kal turin ain siam lia an hna ban lama ngak lel taka lo ngak thin tu anu puili afate mole in be se ran chungin lim takin a hna chuan om ni lenga ma se himinia in a chhosan ma atong ri a hria chu anu pui damlai ori a hria tu hnun ber chu alo ni tareng mai a pasal na akal hnuwa chuan sarai chu ina chuan afapa no pangte nen chuan omin in chungkur na eng emo khoitur ane wanga ina om chu ni a ni chuan chhun lai vel bora chuan afapa chu api hadi nu in lama chuan wakalin an fapa tere hian api ina kal chu nuam ati thin emema chutiang bok chuan api po hian atupa chu anga in a thlelhel ve hle thin bok ani ni chuan chutia atupa alo kalta ka chuan apa hadia chu na akal to a ano sarai chau chu ina ama chawin awmani ti chu a hre theita a nima sila chu thil chuan ngai to na thalo tak chu ani tia tlat mai chabi chula in afapa ti in lam chu apan tanal nala iran ho khosak phung anga hi chuan an fapa ti in chabi kol ve hi nu tam tak ti dan ani tlang puya thil dang lampo ani lemlo
le chuan atupa hruai chuan a fapa te na chuan vakalin an thlen ve le cha be chuan kawngkhar chu hongzuin alu takhala sara in apasalanu a han mo thu chuan mak ati deuh hleka ma se pangai taka lodong song thobin hadi nu rilu chelak lo le sol tak mai chuan atir lama chuan sarai chu pangai takin a han bilum lam ve phuta ma se re a dei thelo an in sarai minga an da chungchang a bok chuan alut le tange nge a sarai po chuan chumi chungchang chu soipui lo sham sham tum chuan thildang alo soilui ve sham shama ma se hadi nu ero chuan thildang a soidu dir lo ato pa zong in hnial boy phali tange nge in an thongai bok chu an soile ta chota hadi nu chuan angai te in sarai chu a chatheyang bel chuan a pule ta a bum mang miswal midang te foi kholo mang le do he ti te ming sang sang chuan kovin aang le ta piap piap mai sarai po chu ngoi du ta bik lavin a pu na te chu adik lo sia te alo sei ve ba ka thil angai koilui mai mai ani ti in alo tang ve ta a chutianga nutling pahni in hau ta vak vak mai chu sarai fapa mi panau pangte po khan lo mu ve vekin alo she ve vek mai si angai na she lo le zam mel tak hian anu le api te in hau chu alo mil kar maya chu chu a mu in hadi nu chuan aril ruwa tum nei ran chungin room lama lut phero no pangin heng song song hi a mu ve atul lo room lama kan sei chun chamang a han tia sarai po chu engma sei boy lavin room lama chuan akal ve ta ngala chutia room lam pana an kalpa chuan in chung man ro then khat an da na room lam chu an kalpel angaya chuta chuan hadi no chu lut koi zokin engimoni hi alata sawa chu athil lak chu pherwak na atana an man thin ang thirtlon ri chanel nol takhi ania le chuan sarai chuan apasalano chu roma chuan alo ngak tarana ma se abe se lo devin apasalano chuan tongkam khatpo a cha chwa ma chuan alu atak chuan aron hlap ta pop mai theito pana a wa ani boknen sarai chu chhuata chuan thlom ngal topin alu atang chuan thisen chu aron chuak ngal te zoi maya ma se apasalanu la chuan ala du to khaulo a theitop chuan a hlap zui ta mol maya chuti lai mek chuan sarai po chuan theitopin aban mang chuan inventumin alu chu alo hup tok toka ma se a indang seng se lo apasalanu la chuan tha ngei tum chuan ala hlap chun som mol mai boksi atopa zong sarai chuan chakna reng anei talo ni khoshilo chuan chhuata chuan azal ta der mai ani ni chuan thisen chu muntina chuan perlei luain sarai chu anok chu ala cha chelawa ma se dam chuangaina awm to lawang ti tur hini in ala thobe che chau thong chutakara chutia sarai thi chonga awm chu hadi no chuan kalsan makin rum chu ponlama chuan akal sui maka achan po sarai chu alo har chuak le palani poin chanpui tu au thelo nan le churum chu apel thelo nana ati wang ani pakhata athingi chu arin pu aring viawa ma se alo har chuak le pal ani po a adam chwa to lo nan chutian chuan la chun som tanga tin nura phlak tak chu ani hote le chuan ruma kalfil nuwa chuan atupa chu kovin ho kanin lama I ho angle inu chu a chaw dewa amua ti boy lavin I ho san mayang atilia chumi nuwa chuan anin lama in kai phein sarai chu ama thidorin an kalsan tapmia mai ani te chuan tlailam alo ni a hadi na thok bang alo ho chuan kongkhar alu rwalin anupui chu a han kowa ma se tu ma ron chang tu an om si lo makti angreng tak chung chuan anupui chu amu hil emo bathroom a awm laklo emoni don le ti in a han in kwal thak thoka chuta room a han lu tur chu kongka chu ponlama alo in lok tatlat mai chumi a hmu chuan hadi a chuan mak ati mema a chan chu thil ni dan pa ngai ani tlatlo rang taka kongkhar chu hongngalin room chung han lu cha chu khowela athil hmu du lo ber a hmangai em anupui thisen ne na chhuata lo mu chu a hmu soita a ham haina sa in omda le ti tur ber po chu a shilo ading khong ta rengota ma se anua har chok le thotin police sam chu rang takin a kol soita ani le chuan police an lo thlen hnuwa chuan investigator tinian chuan ngun takin crime scene chu an hanzer chang takngala poi khoi tu sia theina tur sol nu omya lim ti in khoi lai kel mai po chu an en chok ta pa chuta an sia theima sakber chu ti luina imo tharom imo manga luna omlo te chu ni a tin kongka le tukber song a hima
kongka kalna ti chhiana hnu hma la chu aum heklo chabi manga kongka chu hon nge ani mela chuti ani se chuan mi tu emo an in chabi kol tu ani mel ta phota adotlia chuan engma ruk baw ani lo te chu ni a chuta chuan sarai tlereu le thil hlu dangte poisa ti po engma chu ruk baw ani lawa chumi ina a entir tak chu ruk tomna ani lawa twal thana chu mimal in huatna sarai ngor hotu kotnu ani te chu atilang le ta a tin twal thatu chuan sumle pai emo thil hlu emo nilavin sarai tha chu atum berani ti a hria theita a chumi ni wang chuan investigator te chuan chuti taka sarai ho theitu chu tunge ni ang ti chu an zona ani le ta ani tin hetianga nupui pasal emo chungko a twal thana thleng reng anga hi chuan an ko puite hi rin hlel ma saber an ni nge zela chutiang che chuan police po in a filim nge ni ti an fin fia ma chuan hadi chu an suspect number 1 chu ani zoi nga chata chumini chuan khonge om engtin nge huna man engtik nge anupui chu abiak na nun ber inno pa in kara boina engemo in neem ti le zona shang chu an zot lo thei talawa ma se hadi ero chuan felfai taka lo changin kanupui hi ka thinlung zong in kapmangai kanin kara engma boina kan ne ngai lo ti in athu soi chu atlipta a the chuan investigator the chuan hadi thu soi chu adik le dik lo chu fia an do wangin atnalama chuan vakal le in atho puite le azir lai ho te chu thu an zot fia le vika chuta po chuan an vai main hadi hun man da chu an lo sei thei vika klapa chuan zinga alo thlena tanga tlai thlenga om tho chu an lo sei thei vik mai heiba ka hian club chunga CCTV footage atang po chuan hadi chu chiang takin a hun mandan a hmu thei boka chutiang chuan a hun mandan a soi ang song kha thudik vekani ti chu fin fein twal tha lai po khan ani chu ina omlawa a filim nge ni ti chu an thi chiang theita ani nima sila chuti ni se chuan tunge sarai chu thatta angle investigator de chuan theitop chu in an thil hmule an hria thechin ang atang chuan no choina chu an tan thale ta a ruk tumna anilawa tharum manga luna omlo boka tin twal thatu chuan sarai chu a hotak zatani ti hria takhian a tha dan chu arap thlak boka chu mai ba ka twala thalai khan sarai chu ama in ina oma a pasal la omlo ni leng don ani ti chu a hre chiang hlia heng zong song shebek thei khop chu tunge ni ta ang an in cha bila chu tunge kolve heng zong an hanrem khom nu a hian twal thatu chu an chung khazinga mi tu emober ani nge yang ti chu a hria thiam thei ta maya chuta an chung khazinga chuan tunge sarai chu millawa hober to ni theita angti an han soi khom le nu a chuan mi pakhat sia an ngei to na chuan aron om ta ngala chu hadianu sarai pasalanu nge chu alo ni ta ani hengba ka hian investigator te chuan an chung khathau le thenam khoweng te ho chu sarai le a pasalanu inkar chu an zo ta hloma chuta chuan an thenam khoweng te po chuan zeplem lo chuan sarai le a pasalanu inkar chu a that lo thu lo soi mai in hadinu chuan a fapa chu a tlot luk reng thu te sarai nen chuan anin hnial fo thu te lo soin a fapa in napui fanau neya chungkwa a handina chungkwa a handa poimo ma sabirata chu hrethiam lovin amo chu amo potla zel thu te an soya tin angai dana chuan sarai chuan a fapa chu alaka tang chuan alak bo sakni hian a hretlat maya engkim maya chuan sarai chu amo potlat mai ani a fapa ina anupui a hmang ina chu hrethiam lovin anupui chuan adoi a sawa a fuipor kholo vek ni hian a hretlat maya tin sarai hi a thikin nok atitlat mai ti in an lo sei hloma chuta tang phei chuan police chuan hadinu an rin helna chu zol ta sawin twal thana hria chwa ani phata tang to khan hadinu omdan chu amak reu maya police thlen hnuwa crime scene aron thlen ve po khan khatiang khopara thlaka thena thleng se kha maktak main achi ai mi alawa a mela la chuan maktina emo arapna emo angchi po kha motor om mi alawa zoite le dam thlap mai hian an biak na po chu chang mai in makti le lungai hmel taka hanlana hanti der so atum ve ngel na a police ho ton shiat nga tak to ho ero achi cha chuan abum meu lo chu ani e the chuan police chuan investigation an kalpui mek lain hadino po chu arukin an en thatarenga
hadi te chet naya CCTV footage chu lakhom bokin chu anjir chiang le ta a chuta footage pakhata chuan tual thana thlen hun lai vel bora khan hadi no chu sarai te in lampana akal chu mu ania chuta chuan ama mai ni lovin mi panau pang akaya chumi hnu de uleka chuan mi panau pang bokha kaile in sarai te in lam kalsan zonga akal chu mu ani le ta boka chu chuan chiang takin sarai tha ani lai bor vel khan chulai naya chuan hadi no chu om nge ni ti a hria theita a ma se investigator te chuan evidence chak thatok tak an lam mo tlat mai an do ber chu tual thana thlen lai tak khan tunge in chunga chuan om ti chu ani ta ani te chuan chumi chhana chu mi panau pangte sarai le hadi te fapa khani in investigator te ro chu aboi tamak maya nau pangte la chu kumngami leklani in athil ton le atorna te chu ngai to in film khor angai ema ma se zona chu zo nge an do boxi nen an ngei to na apoi taksata chuta remruatin ti dan an ngei to ta a nau pangril rolam zirmi mithiam child psychologist chu an roi ta ringota chu an mithiam roi chuan film khur takin no pang chu a kom ta ani pe hel de uleka zona chu zot kwa zelin tual thana thlennia in chunga thil thlen dan chu a han zota a chuta mi panau pangte chuan ama phak tok ang chuan soin api khan anu kha thirtlonin awa a chuan kongka akal da deya ti in asoi ringota chuan thil thlen dan chu aron soi fia ta kwar mai tuna chuan mita mutu nge an nei ta a no pangte ni ma se mita mutu eye witness ani miao sia police te po chuan rang takin hadino chu man ngarin zona te an han zo chuan atir lama an pon song song chu apa fai vek thunga pui soilo ang chuan lem changin atapa kator hi anate reng nen enga tingi hetiang zong te a minla po the jok te in atape ngela ma se investigator de chuan an du to ka tha evidence an nei bok nen atapel so enga ma an ngai lo an evidence nei le CCTV footage se an han phor khum ve tak ma ka chuan atang zau ta bik lo alem chan chu ti to pin thinrim se thian ang le ta piap piap maya imna po nei e lo chuan atwal tha dan chu ain pawng fai ta vek mai ani te chuan ain pon zel na chuan amo sarai chu a huat wang le athil ti awanga that ani thote kum tam tak alo huat to na chu a puak ke tak thote soin a tha dan kim chang chu a soi ta miap mi maya ni tam tak zona in zole in dop nan hian hun an mang nge ani ome chuti lai mek chuan sarai taksa chu a the chan ber a the pui ber sha chang turin medical center lama exam ani meka heiba ka hian phone ne message te check-in tol thatura ain bo sei lokna omli omlaute an lo check le vek buka chota investigator tena mak an ti me mai chu hadi omda chuni in mechia nutling le tu hial nei to ani boxia atwal tha da nun rong zet mai le in chirna emopo nei mi alo anga au mak the chuni in police lam chuan rap thak an ti hlom hle maya te chuan thu boy chai hun ngak mek te an tan tir na hmuna chuan hadi nu chu tan tir ani ve tari a investigator da chuan heta hian do tok mai chu an tumbi khaulo thuk zo ka an no chhe zo kalpui an tum le ta ani te chuan hadi nu chanchin atun hmalam chu an chhe zui le ta a chuta chuan an thil shet bel chu mak an ti nge mai human area lama an source pakhatina a soidana chuan hadi nu chuan amo sarai chaulo po hi minang pahni atha to tho ain puang ni in an soya chuta atha pakha jok chu ama pasal afapa hadi pa nge hi ni in an soi boka nima sila a pasal thelai vel hi chuan engma rin helna po awmlem lo hat ataka wanga thi anga ngai le record ani nge a ma se himi chongchang hi chu police lama tang chuan adik lavetia soifiana engma awmlem lo thong te chuan investigation hi alakal meka he an soi hi adik tak tak ani chuan he nu hi voi khat mai po ni lo voi thum lai tual alo that tak tak ani chuan serial killer kan ti mai housing a chiar telve ani nge yang le ani na taka chuan voi thum emo a item emo mi thachin hi serial killer ti biak ani china te chuan November ni som panga kumsang ni somni pali zir top ni a chuan sarai po an khwa thlan mola voiliam ani veta a heta anwina hian mi antamin an khwa mai ba ka an kho then ama tang te in mi sang tam tak an ron kal khoma
chuta chuan an ui zia thu ti le aboral dan rap thlak zet chuan an ril ru ati na zwal thu te an sei sup sup hlom mai ani amai ro chu Iran rama an dan man hi amak ang ring hleya saria lo be chana siam ni in chuta chuan hetiang anga thina thleng ang chia hian victim chungte antisen som te khan du an thlang theya twal thatto chu te hlum ve ngal emo ngeidam emo akhoi emo zok zok do thlan theina an neya tin sarai khe sa he chuan a blood guardian de chu anu le pa te ni in anni he chuan atir phata tang khan an fanu thatto chu ti hlum ve an dua chu chu dan anga an chanbo po ani nge nge nima sila sarai khan fapa ani ve tlak meya tuna komngami lek alani si ma se dan hnoya chuan anu sarai tan a blood guardian ani ve tho hei takhia a boy thlak lai chu ani ta ani sarai fapa hian kumsom pariat atlin phot angaya kumsom pariat atlin huna anu thattu api chu ti hlum ve nga chu a pompui angai vele tlat mai si tin anu sarai blood guardian ani ve awang hian an vai rim ti na chu angai buk sia an dan man hi amaksak angreng via mai chu mai ni lovin hei aya la boy thak kwal le bok chu Iranian dan hnoya chuan adia sarai pasal chu afapa legal guardian ania chuti ni wang chuan afapa chu kumatlin ma chuan ai o in thutluk na asiam thele tlat boka ma se hadia chu sarai pasal anirngot lawa twal thattu ber fapa ani boksi twal thattu ti hlum ve nga chu adu kherangem ama nu nge ti hlum tura thutluk na siam chu ahar sawe khopang an khe se a boy thlak noi mai ani ti chuan tuna hian an thu boy hi kotlama lomin official trial nei chan alani lawa investigation po alakal ve renga hadinu po thu boy nei trial hun ngak lai te an tan tir lai lok na lama atang ve mek bok ani eng ang thutluk na nge an siam don ti chu thu boy an chei zo hun lama kan la sha theyang chu ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alawni le ta a he case a in ngai dan te comment section lama in lo sei vele thu don ya